Clear tu teh cibele vekule hole tun rumah cuan kumsaka jago somrit pasarian ti chua Mr. India ti chu kan clear ho vele donani he film hi a hlui to hle maya kan nau pan lai point kan en na sa hle thina mu nom kan ti thin hle a budget hi India poisa in makta duai somthum pariat zet mania ma se makta duai za zet ala luta ale thok thu lut ti na ni chu achang tu te hi Anil Kapoor le Sri Devi te hanni film in tranna chuan Indian president alo langa ani chuan defense lama mi poimo tak tak te chu ko khomin rampona tanga India ti chiat tum tu te hanom thu a srila malo la turin na cha zui Mogambo naute pani te jale daga an lo langa helicopter atangin Mogambo muna chuan aron thleng Mogambo chuan rampona tangin India ti chiat atuma clear kara hiana birutlat maya chu mun chu tu man an la mu chuak lawani Mogambo naute chuan atan thi pon ngama an rin tlak le Mogambo chulo langin ani chuan India ram ti chiat atum dan te chu hasila India mi te chu an sa khuate an namte anga ti dar veka tuma an manian in bei buelaya bei atum thu a soi chuak hial mai India rama chuna mangein ro rera tuma Doktor pakhatin inti bo theina ha mu chu chu zong muturin naw chu thu a pe bok Doktor fuman cho chuan chu doktor chu hawa mu chu ka a formula te chu peturin atia ani lo chuan tha vo bok a formula chu pe a poisatam takan pek tur thu a sila le ya dilani ti chuan anaw professor sin ha mu lai ngei chuan chu doktor thiam tak chu han ti hlum ta अगर तुम फॉर्मूला हमें किसी न किसी कीमत पर दे ही दे हम तुम्हें मुंह मांगा इनाम देंगे Fasha en kol tu arun varma le acho chum tu calendar te kan hmua anni pani hian lo po nei chunglem loin fasha mi som zet mai hanen kola acho chum tu hi arun varma hian lo po ape thei chung ri lo a in luaman po chu aba nem hlea ei turte po abaina la nual mai nule patel lo waselian ani wangin fasha te chu a khongai em a in pakhata chuan ain kol khom top mai ni an trenoma dor nei tu rupchana dora chuan thil tam takan ba ani chuan alo pezel mai boxia aruk tak chuan aning to hle rupchan chuan arun varma te chu an ba chu ron peto turina te thina ma sian nila chuan an la pe hlei thei silo arun varma te chuan anei tur chu an nei tok toka chu po chu ha baina ni anin luaman la chu han pe thei boxi lova गई भैंस पानी अगर सचमुच हमने पैसा अदा नहीं किया elama chuan crime magazine editor chu halo lang phone mak sak tak tak adong trina abula chuan journalist pakhat sima chu hatok ve bok sima chun la mel thatak mai ania apu chuan zel tang thin pakhat misual tak mai chuan aron tlo don thua rila interview turin na ti zui chu misual zel tang thang zet mai chu voisom nga don chu zela alu to ti te hasila chuti line sima chuan in lua son du thu asoya achan po a in lua chuan nau pangan tam em awangin thom chu hangai na lo hlea infal ve deu alua du thu apu hena chuan a hrilani chumin nuwa chuan arun varma nen chuan a in bia arun varma chu misual a interview ture mo chu hatia zona maksak tak tak chu zota arun varma la chu no pante ta tranga zel mu chula soilo insual po insual ngai lo ania sima chuan zona maksak tak tak a zota ka chuan arun varma chu ha thina rimta sima chuan zela voisom nga zeti tang to mo hati te pe chuan arun chu alung ni lo hle ani an office chuan advertisement ron ti tura ron kallani thu a soiboka in luaman an pek thelo wangin an pindan pakhat chu tuemo lu tira chumi mangai in tun nun chuan tum ve ne sima chuan an in chu lu adu thu soya cheng zanga pelok bok naupang nei ti re a resilo ani la chuan naupang som don anei boxi nakina chuan sima chu an ina chuan rein thiar lu don ta calendar le arun varma te chuan phur takin na lo welcome hatira chuan naupang nei lowangin arun varma chuin soya ma se nakina chuan chukchu ron kal ta hlau maya chukchu chu sima po chuan lo hlau hle chutian pahnia an hlau ema wang chuan naupang te chuan ko chuak ta naupang te chuan chukchu chu phur takin na ron man ta ni pang te chuan sima chu han su thlua min bu mani engwai nge naupang an om lo ti min hril alo tia arun la chuan naupang an om lo ti ka soi hlei nem
ka fa te tu ma an lo ka ti mai lo ma ti thu boi ka thelu don ania tin sima chuan arun chu wawa ma seng vak ti the ne lo poisa pelok miawa poisa chu thinga arun la chuan ka mang zo to ti bok si chumin nu chuan arun le anau pakhat chu professor sin ha chuan aron bia office chuan valengin apa chu thil ti thei takani thu professor sin ha chuan a hrila asana mu chu chung chang te a hril bokani ma se thil ni na dik tak chu ala hril chiang du chuang lawa akuta chuan pedu chuang lovin apa ina asana mu chua mishing ti bo thei chung chang chu ha hrila ma se arun chuan a oi lo ang reng hle chu sana na tho dan ro pui tak ta chu ha hril boka chu sana chu khoya nge om tin professor sin ha chu ha zot boka ma se ani chuan lapek hun ri lovin na hri aniang ala pedu ri chuang lawani ina va hon chuan naupang tele sima chu han lo in ti thin rim hlea sima chuan thom beng cheng angai na lova keima ang chia ma se naupang anga ve hle boxi movie recap dubbing tur chuan thom tam hi angai nat om te chiam lo fala chu pathum lai mai beng cheng zet zet kanei boxi sima ruma chuan an bol chun pet lut pala hani chuan bol chu ladain anni chu pelet du talo arun le naute chuan sima chu bol chun vadila ma se phalteu lo mai kota akal tur thu a soita deu dewa chumin nuwa chuan arun le anaute chuan zain sima chu bol an dila atopa chuan an chu sak thei hramani chumin nuwa chuan in nei tu chu ron kalin anin luaman chu haron thinga chuta chuan arun chuan ama sima in poisa apek te chu apeta a ain luaman chu apet thei ta sia anni chuan an hnot chuak theilo mogambo naute khan chu in chu rui hlo le sumdo na tan manan dua arun varma te chuan chu san se an du ni poisan man zo wangin choi turan nei lova naupang te chun ril traman beng cheng hle chutia an ril tram em lai chuan arun chu ron honga ani chuan ei turangai tu tur thu a hril ve bok ti chuan arun chu rupchana dora chuan avakal leya ani chuan ibapo min pe theilo ani sia engtinga ka pek phalang che halo ti ta chuta chuan arun chuan a poisa nei ang chuan aba chu rul ta ni naupang ho an ril tram hle sia ei tur min pero tin nangena ma se adang poisa hanei to silo wangin rupchan chuan ei tur chu ha pedu talova ani chuan ngen chiam ma sela rupchan chuan deu so tak takin alo bia ani chu chuak se aduni chuwang chuan anaw te chuan arun chu doratang chuan an the chuk ta arun chuan ei tur leina hanei ta silowa naupang te mu hre hle thim thleng in awak chuaka ti ngai na hreder silo naupang te chu an rila tramin an chaw hlea han thom po azuai ta chutiang ni wang chuan sima chuan ngai thalawin calendar chu zota ani chuan naupang ten ei turan nei lo thu a hril ta ka chuan sima chuan a khongai le sia naupang te chu ei tur a lei sak le ta ni atira chuan tlang nel dewin anni chu bema sela naupang te chuan sima chu an lo hlau to a ai tur pek po chu an ei thangam meu lo ani ai turon ken te chu naupang te chuan an ei chak hle ti po sima chuan a hre thiama ti chuan anni chu nelom takin na bia atopa chuan an ei ta a sima hena chuan arun chuan engti zia chu tiang ron ti tamai nge ani zota sima la chuan ei turin nei lo ti ka hria chuwang chuan ama poin in luaman thlathum man kapelok to chia ma se ei turin nei ma chu indu chuan in luaman chu kapelok leang cheu halati ta deu dewa sima po alan angot ai chuan alo fel le mai chuti lain mogambo chuan arun ten anom na mun an chu san no lo ti thu chu halo hrevelea anaw te chu aruna te chu not chuak tur chuan atile ta athinarim hle indiram mun sang sanga poisa khelna tele dan lowa sum don na te dina indiram economy chu ti chira tum hle si chuwang chuan mogambo chuan anaw te ho chu khovela thil ti thei ber ani thu hrilin indiram chu ti buile tur chuan atia atir chu le ta te jazz le daga te chun chu le ta ne calendar le anaw te ho an lo in fiam line mogambo naw te chu hanon kalta anni chu anon khoi ta mi maya chu ina tra chuak tur chuan a ron ti ta ne arun po chu roin rol velein misual tela chuan an duat lo hle naupang te po chu han pai leng long maya chuti arun le calendar te mogambo naw te na han soi sak rep nuwa chuan
daga le te cha te chu ron kalin daga chuan helai mun hi in chu san ngei turani in chu san lo chuan kanon kal leang ngatia nin hi chung huna pek tur thuwa silbok Then, chuti lai chuan Arun Verma te buina to chu Professor Sinha chuan alo hreveya Arun Verma nau chuan alo vasila ani chuan in lamalo ho turina ti chutin in kha fel lai chuan Dr. Fumancho chuan Professor Sinha chu hmuwa in ti bo theina formula kha dil chu nge tum sia chuwang chuan Dr. Fumancho chuan Professor Sinha chu turina nau te chu thu petani anau den chuan arang theang ber man tuma ma se traffic to ema vain car train chuk thelowa Professor Sinha chu an man thei talawani chumin nuwa chun sima chun phone a manga chuti phone a man na chuan mi in biak na chu angai thlapal hlau mai tudang ni lawin te jale daga te han lo nia ani chuan Mr. Walcott chu lova biin Mr. Walcott chuan te jale daga chu in hu puya soma chuta chuan zaithiam lar tak a som boka an som na mun te po chu ani chuan a hreta vek mai an bi ru na jong chu ngai thla thil thalo tak an ti dona ni ti po hria Walcott chuan silai tam taganeya chung chu te jale daga te chuan India be nan chuan an du se Professor Sinha chuan Arun Verma hena chuan lekha thona Arun Verma chuan apa thil siam sana inti bo thena chu aom na ar hretani ti chuan arang theng beren anau pakhan nen chuan apa room lama chuan kalta Professor Sinha chuan aom na hashila apa thala kara sana chu hanlo da aloni ti chuan Arun le nau chuan chu sana chu an zong kulta thala kara sana chu laina man dan te po chu Halloween ziek thlap mai ti chuan Arun Verma chuan sana chu an mangtran ta ti chuan Arun Verma chu ain ti bo ve theita ni साहब ने कहा वो तो सच ही निकला हाँ anau chu tu ver khar tura ti lain anau chun avakara aron hoile chuan Arun Verma chu mutareng reng lo mai anau chu lau lo turina tia anau hena chuan thil hlen dan chu hril ve veka dar thalang ma chuan a hanin ti bo chin velta अरुण भैया मैं ये बटन फिर से दबाऊं? ये तो मैं वापस आ गया। नहीं अरुण भैया प्लीज वापस chutianga thil than mu ta ga chunan lom hle lelama chuan sima chu te jas le daga te Walcott ten huna chuna vakala zaithiam hawai le ma chuna wachangta ani chuan room thatak chu han peya ani chu in thlaka hain thla line te jas te daga le Walcott ten bia chu hawangai thla ma se ake chu lana wangin daga chu na hmuwa chumi nu chuan zai chu tranta ni an zai zo nuwa chuan sima chun manta daga chuan huipa vuaka tum tunge amaron tir tu chu soi turina tia a vuak hrep ton thu te hashila hawau boka chutia sima an soi sak hrep lai chuan kehniak chu haron kalta zut mai daga an shui shuala sima vuaka tum ve lai chuan kongkhar churin hongin Arun Verma churon luta daga chuan sima chu han vaulain in puang turina tia ain puan lo chuan a vuak hrep tur thu a hril sima la chu in puang thei bok si lo ti chuan daga chuan vuaka tuma ma se Arun chuan ani chu lo puita ni Arun chun mu theilo wangin ani chun ram huai mo han ti hiala an hlau hle mai an hri hrual te chu a mai in na kalve zot si आ गया था। in chu train Walcott chu ron chu thla ani la chu roin te thei viau ni chuan Walcott chuan sima chu aron ti thrai vela chuta zu chu in atuma ma se azuno chu thlok le ta thai mai te ja chuan silai chu lek chukin apong ka ta chiama midang te chuan an hlau hle silai chu run chuan ron chu sakin an ni chu tina an ni la chuan an mu thei bok si lowa arun ani ti reng an hre si lo ram huai mon tia chuti line sima la lo lom em Arun chuan Mr. India ni thu rila an ni ho chu midang te ti buai to lo turin na vau boka an ni chuan an hlau tak zetani chumi nuwa chuan Mogambo omnalama te jale daga te chu han kal le ta Mogambo chu thil hlen dan an rila Mr. India ti chu ha hreve ta anuya zahle in ti bo thena chu Mogambo chu na hriat to wangin Mr. India chu man nge ya du ta in ti bo thena chu neya du ni
को तलाश थी वो को मिली जा chu mi nuwa chuan sima chuan chanchin bui te tor nena chuan Mr. India chung chang chu halo vashila ma se editor chuan chu tiang in ti bo theina thil chu thilom thelo ni a hrein a oi thlot lo sima chu a rui buai ni ya nga ya sima la chu thu tak em editor chuan a thu soya oi lova sima chu ril ru buai nga in a office atang chuan chol turina tia a ban thu a hril mi mai editor chuan thin rim fe in a ban tira chuta chuan sima chu aruna te bula chuan ron kalin sima chuan Mr. India chu a hmangai hle mai ti arun chuan a hre theya ama chan chuk tu a hmangai po chu a om lo lem love naupang te hena chuan sima chuan Mr. India chung chang chu a hrila arun le nau pakhat chuan an lo hrerenga ma seng man soidu lo chutianga tuipui kama anti ti vel mek lai chuan mi pakhat chu tuya zun thlaka in ti hlum malo tum ti an va hria ani chun va chan chuk ta ni chutin chan chu ta ka chuan an om nalama chuan an hruai ta a chuta chuan mi chan chu pa chuan a fanu pasal nei na tura ta na a poisa da that cheng sing ni zet mai chu mugam bo nau te chuan an chu sakti a soya poisa ane thei tak si lo a chuan damin om zia nei na hretalawa in ti hlumalo tum tamai ani arun chuan poisa lak sak tu te chu a mu ngai tur thu a soya a chu sak don ti po soin sima chuan aruna thu soi chu a oi lo hle ti chuan chu mi nuwa chuan sima le nau pakhat chu in chei dang lamin Charlie Chaplin nang ina in cheya misul te hmuna chuan an valuta poisa khelna chuan an vakal ta ni veng tu chuan an ni chuan ring hlel hle maya a check pon lo check uluk viau ma seng tin tin mo poisa khelna chuan an vakal ve theita July hmuna chuan poisa lo khel luai loya an vatel ve roya chuti lai chuan arun chuan ait power mang chuan an ni chu halo puya chuti lo puya wang chuan poisa po an hlo nual mai poisan man thei tak em awang chuan veng tu te chuan an ni chu han ring hlela haron pan le ta vombur chu sima chuan a han vombura an du na taka zel chuan zoi muanga thlokin alu zel si atum na tak taka chuan sima chuan a vom fu zel sia poisa po a hlo ta trok mai chutianga poisa an hlo hnem em awang chuan bum na tel ni nge in an ringa ti chuan veng tu te le chulai om te chuan sima le anau chu man tumin an hual tran ta ti chuan an poisa duang to kan nei chu amma an mi chan chu hena chuan an va peya Mr. India hena lom thu hril turin sima chu na tibok lom thu an hril zo chuan sima chu mai na kala arun chuan apuar mang chuan sima chu a han bem vela atuka chanchin bui ti tor chu tlaidar nga aron tlo don ti hril turin na tibok Mr. India chuan aron bega ta ka wang chuan sima po chu lom hle atuka chuan chanchin bui ti tor chu sima le arun te chuan an va muta arun chuan apuar mana wangin sima po chuan tunge ani a hre reng lo chanchin bui te tor chuan sima thu sei te chu atak takani ti a hriat taka chuan a ring hlel tabik lova sima po chu a hnena thokle tur chuan a ti ta ni chanchin bui te tor ma chuan arun chuan a thil ti theina chu a han so vela editor po chuan a hlawin angai sang ta hle mai aruna tiang ang chuan editor po chu haum taringota a hlau ema wangle angai san ema wangin mezial te po chu a transak hialani मैंने सुना है chuti line walkot te chuan vai pathian lim hanuman alem chu han lo ruwa chu thil chu an rama hona tuma te jale daga te chuan ruk sakin lo manatan poisa nen in thleng an tumani chuta poisa le silai te chu walkot nau te chuan an ron la a chung thil chu te jale daga chuan lom takin man lo dong ta indiram chu ti chiat vek tumin te jale daga te chuan thuan tiama an hlim hle ma se chuti lai chuan hanuman alim chu ron thlokin anni chu aron vota fu maya एक तरफ तुम ये पवित्र मूर्ति हिंदुस्तानियों की जिंदगी में अपनी लालच आस्था भी है
chutia halnumana lim manga misual ho asoi sakrep nuwa chuan arun chuan police ho chu hawakawa misual tena poisa le silai tam tak anda chu police te chuan an manta a Mr. India chuan police ho nena chuan thileng kim chu asila police te po chuan Mr. India chu han salute ta hial mai nei le lama chuan Mogambo chuan thil thlen dan chu hasia a thinarim hle te jale daga te chu arun khana soisana sa hle sia chutiang ani taka chuan Mogambo thinrim chu hain ro sana sa hlea indiram mun sang sanga bom ti puak turina tia athuang chuan bom chu puak ta chum mai arun le naw te po chu mela chuan an kalve boka an bula chuan bom om ti reng shelo lim takin an oma chutian lim taka hanom lai chuan aruna naw pakhat tina chu nautelem lian zet mai ha muwangin a kal rong ta a ute ho nena chuan so nge ni ti pain na pan phea an nila chuan an lim ema wangin an lo hrasi lowa tina chu milem bula chuan vakalin bom chu hati puak ta tina chu arang theang berin dam doin lama hruai arun chuan mang emin tina chu hanora dam doin lama chuan doctor chu an au chu mai doctor te po chuan an buai puizuya arun chu hamang ang tak zetani lelama ve thung chuan Mogambo chuan a scientist te chu halo wabia India rambe na turin intercontinental ballistic missile chu hasiam chuka chung missile pali te mang chuan India ram chu ka chit veka tumani anaute ho chuan a mandan chu Mogambo hena chuan an shrila chu thil chu han tinunga ain kap chuak toni chuan cancel le potumma sela chu thil chu a puak to dona anom na clear ka chu a puak vek dona ni ti te han shil boka chuwang chuan an tinunga ni chuan a cancel na chu met lo turin an thrilani chu thil chu Mogambo ana han nei taka chuan olsam te a indiram chu nei thei a in beisia indirama chuan arawa rel ngei chu haringa Mr. India po chu man thei ngei a in beisei bok Mr. India chuan naupang te kha a hmangai hle mai ani ti a hriata wangin a naute ho chu naupang ho le aruna te chu waman vek turin thua peya ani po arang theang berin vakala anom na thlir kar lama chuan arun le naute ho zong sima telin an man ta vek maya an hruai vek mai ni naupang te chu tuisawa Mogambo chuan thak turina tia chutiang ani wang chuan sima te chu an mang ang hlea atopa chuan arun chuan Mr. India ani thu chu hain puang ta ngea te cha chuan a oi lo hle a ma puin a beng to a hengtin ma tilet silo chuti line aruna sana kha mundanga an lo da dai maya chuwang chuan arun chu intibo turan ti point a intibo thei talova ti chuan arun chu dot soya puin zela chuan an za chuan an khung ta chuta chuan arun chuan sima nena Mr. India ni thu chu ha puang ta midang te po chuan nidanga dota soingai lo vainan oi ve maya simai ro chuan a oi lo hle akut phuana chu phel turin midang te chu tia chuta an chabi khai chu va muin anaw pakhat thior chu magnet ani ti arun chuan a hria chumi magnet mang chuan chabi chilagan tumane chuti lai mek chuan Mogambo chuan lalukhum chu ron la turin anaw te chu tia intercontinental ballistic missile manga India ka nuwa ani chuan lalukhum chu ha khum to mai dona India ram lal berni tum kri kan soito kha arun te chuan chabi chu han lo la theya chu hongin arun le anaw te ho jong chu han tlan chuk theita chutin tlan chu ta ka chuan arun le sima te chu han kal franga calendar chu na naw te ho chu halo kai shui ve bok me chi pakhat chu an tu khlu theya chu nu thom no chu sima chu na ha ve zui chuti lain arun chu kal franga misual te chu naron man le tatlat mai lelama chuan calendar chu na naw te ho chu alo bi ruk puya phimkhur turina cha ma se an nila an chepel pheng phung bok si arun chu Mogambo bula chun hruai ani ta Mogambo chuan kathat don chani ithi main enge ti du ber ti zota arun chuan Mogambo chu angai sang le ti soya athi ma voi khatal ake khoi angena achan po Mogambo lukhum anda na bula chuan asana kha haom ti hriat wangani ti chuan arun chuan phimkhur takin Mogambo chu pana ngai sangom tak chuan han om der vela ake te chu khoin asana chu an hriat lo line alata arun chuan Mogambo chu a hnek hrep mai chuti lai chuan misual te po chu an lo hlau thong ve hlea
an puam na bulvel chu han kapa Mogambo chu zuang trok mai chutia arun naron chet taka chuan sima polo chewe ma se che sualin misual te chuan an manta chuta chuan sima chun thal hlau wangin arun chu aron lang le ta ani pani an man trep dia chuan calendar le naw te chu motorin aron tlan lu ta misual ho chu sirai te chu naron kap ve ta ne chudin kana chu taka chuan misual te po an thin hem hle a te jale daga te chu lo langin sima chuan a ma shui shuala vuak an tuma wang khan a thian rimin phubalak nan te jale daga te chu shui shualina wa hrep mai Mogambo po Atlantia intercontinental ballistic missile ada na lama chuan avakalta a anau te ho hena chuan light sen ti eng turina tia light sena chuan arun varma chu alang thei ti hria sipai te chu inral ring turin thuwa pe a chuta a missile chu hatinung tanta indiram chu ka chiat veka tu mane chuti line arun chu sipai te chuan an lo kap ve boka ma se inti bo nam hang chuan eng tin tin mo ha pum pel thei zel Mogambo chuan chuti lai chuan indiram chu aka chiat vek tur hu chu hatlang au puya a au vak mai chuti line arun po chu haron thleng ta Mogambo chuan indiram aka chiat tur thu chu shilin missile po on vek to thu rila ti chuan pani chuan a in sual ta Mogambo chu harun chuan a sei sa repa ma se missile chu anung vut to si chuta relo te a missile te chu han thlok chuk don ta arun chuan indiram chu chemai to no ni na ria a hlau thong tak zetani ma se arun chuan a cancel na kha hawa muwa a met ta hlau mai chuta chuan chu clear kar chu lir ngi ang mai in a soita dur maya chu clear kar chu a chevek don ani ti hriain arun chuan sima le calendar te hanau te ho zong chu clear kar tong chuan a hruai chuk tang hala Mogambo po chu a clear kara chuan tluin relo te a puak thei thila puak ta chuya Mogambo chu a clear kara chuan indiram ne tu ni lovin a boral ta ne sin churain thlakin chanchin buedi tor chuan sima chu haron bia Mr. India chu interview du thu te haron silvei luama ma se sima chuan arun varma chu ani ti a hriat ta ka wangin chutiang interview lam chu halo ngai venta reng lo mai ti chuan sima le arun te chu nu cham ho en kol turin lim takin nanom dun ta a ti chuan movie chu lo top ta ne ke tu te hatop te lo thlir zo vain kaloma lo dam lo hriselula film dang ne mule thuai kan tum do nia sang te shruate ta tur po lo keu sak vero le omom le shruate ta tur kha keu sak le shruate thun lo le la cha lo lia chu cha khan thun do ni kha sang pui ro omom shruate kha pui vero pui che kha in pui ru ti kha in pui ton tur Aridem mo avain som zavel in thento ko la le kai mani an huel berkha huel te min le ti hang kyang choru le